Khai le Jeronimo crime kan lo lang leh ta. A hmasain hashtag originals bawk kha kan sawi lang leh lawk teh ang. Jeronimo YouTube channel kal tlangin mi tam takin in lo dawr a ni tih te kan han hria. In chungah kan lawm hle a ni. Tichuan lo va dawr chhunzawm zel ula, sawi tawh ang khan branded thawmhnaw hlir an zuar a, a ori em em vek mai a ni. Chuan kan hriat belh leh tur chu an dawr hawn hun kha zing dar sarih atanga zan dar riat a ni a, nipui lai chuan dar kawthleng an inhawng thin a ni. Hashtag Originals Ramhlun North, Aizawl North College opposite, SBI ATM booth bul chiah khan an awm e. He video hi entertainment leh educational purpose atana tih a ni a, mi rilru hruai kawi zawng leh tharum thawhna promote tumna a awm lo. Tin, a chhunga thute hi internet atanga lak khawm a ni e. Piang van duai tih tawngkam hi hman ka duh lo viau na, Savannah Leki chungchangah erawh hi chuan he thumal pahnih hi hman loh theih a ni lo. Kum sangni pakhat khan Ozark County, Missouri, USA ah a lo piang a. A pian hma atangin a van duaina chu a intan nghal pang mai. Amah hringtunu Rebecca Ruth-i chu kum 20 ral a kai awr a, A lut lam nuam ti em em siin a chhuak leh lam erawh a enjoy teh chiam lo a ni maithei. Fa neih a la duh tlat lo mai a, chutia fa a han neih pawh chu pawi a ti vawng vawng hle. Chutih laiin an thenawm a awm nupa Temili leh David-a te chuan fa an lo awt ve em em thung a, hun rei tak an inneih hnuah pawh nau an pai thei lo avangin an thlahlel ve ngawih ngawih a, fa neih aia duhthusam an nei lo tiin sawi la kan sawi sual awm lo ve. Tichuan, thenawm naute a nuin thi daih mah se pawi a tih loh, a duh loh bur mai chu fa tan an la ta a, a hmingah pawh an chhungkaw hming Savannah Leki tih chu a pu ta a ni. Chutah Rebecca-i chuan insum ta nge pawh a la ti ta chuang lo. Baby making process lam chu a la tuipui tluang zel a. Tichuan, mipa dang lak atangin a lo rai leh ta nge nge a. Chu pawh chu duh lovin thenawmte chu a pe leh a. Annin Mikaela tiin a hming an vuah a, fa tan an lo pawm leh ta a ni. David-a te nupa chuan an ril rang maiin Savanai te unau chu an pawm thlap a. Hmangaihna leh duhsakna tinreng nen an enkawl chho ta a, piang van duai bik tia kan han sawi te pawh kha thil sawi uar mah mah kan ang leh dawn viau mai. Ni e, hemi chinah hi chuan an khawvel hi a nuam a, tu dang mah an ngai bik tlat lo a ni. Amaherawh chu, Savanai hringnun chu zawih muangin a rawn inthlak danglam chho ta, a rawn sei lian deuh a, Thluak lam natna chi khat, autism an tih chu a vei tih hriat chhuah a ni ta tlat mai. Chuti chung chuan a nu Tamili chuan theihtawp chhuahin a enkawl a, an thiante pawhin hei hi chu an mit ngeiin an hmuhpui a. Hetiang natna vei zingah hian Savanai anga enkawlna dawng tha hi sawi tur an tam lo khawp ang an ti ve hial a ni. Chutiang chuan a nu leh pate chuan hmangaihna nen an enkawl chho zel a, amaherawh chu vanduaina dang a lo thleng leh ta tlat mai. Kum sang ni sawm khan Tamili leh a pasal David Lekia te chu an inthen ta tlat mai a, Savanai te unau chu an nu Tamili chuan a la enkawl chhunzawm zel na a, amaherawh chu a hma chhungkaw mumal tak, boruak nuam leh zangkhai, midang awt bik lova an awm thin ang kha a ni hlei thei ta lo. Tamil-i chu nu valai tak, la tlawm chhe em em lo rual a lo la ni ve bawk si a, val dang han chhai leh pawh a la zuam zak mai. Tichuan, mahni chauh a fapa nih enkawl chu a hau tak deuh e tiin ngaihzawng dang an nei leh a, Savanai te tan pawh pa anga en theih mipa mawhphurhna hrang hrang rawn hlen chhuak tur member thar an nuna rawn awm belh chu a thlamuan thlak ve viau turah a ngaih theih a. Chu chu Tamil-i rin dan chiah pawh a ni. Amaherawh chu sawi tawh ang khan Savanai hi chu naupang special tak, autism natna nei a ni a, a nu bial pathar neih chu a buai phah ta tlat mai. A harsatna te chu rawn zualin mu leh mal a nei hlei thei ta reng reng lo mai a, a nu bial pa chu a thik ta tlat mai. Ngaihsak hlawh a duh vang te pawh a ni mahna, ama taksa ngei chu a zai ta vak vak mai thin a, a nu bial pathar chu a pawm ve thei ngang lo a ni. An pahnih an han awm fal deuh te hian a ngaihdan a ni lo thei hle a, An inzui rei poh leh a buaina a zual ting mai a ni a, a khawsa zia pawh a bawraw chho ta viau a ni. Tamili tan tak pawh hian a lu haithlak ve khawp ang le. Kum eng emaw zat hnuah ngaihzawng mumal tak a nei ve leh chauh a ni a. Hlim taka amah enkawl theitu, hmangaihtu dik nia a hriat a tawng ve chauh a. Chutia fate thik thu chhiat vanga han then leh ngawt pawh chu thil harsa ve tak tur a ni. Amaherawh chu Savanai rilru put hmang engkim a hriat tawh a, an chen ho reng chuan engtikah mah an hlim thei dawn lo tih a chiang. Chutah Savanai buaina chu a lo zual zel a, mahni intihhlum a tum avangin damdawiin a dah te hial a lo ngai ta. Chutah zet chuan Tamili chuan thutlukna fel tak siam a tul tih a hrethiam ta a, A pasal hlui David-a kha a va pun ve ta rawih mai. Temili chuan a dinhmun engkim hrilhin Savannah-i chu lo enkawl chhuak ve tawh turin a va ngen ta ringawt mai a. Amaherawh chu David-a chuan a theih loh thuin a lo chhang ta tlat mai. Chuti a lo ni takah chuan duhthlanna hau tak zet mai, suangtuah pawh a lo la suangtuah ngai hauh loh thutlukna mumal tak siam a lo tul ta. Lehlamah a fanu a nausen lai atanga a lo enkawl tawh a hrin loh fa a hmangaih em em Savanai a awm a. Lehlamah a ngui lai ber leh a nun ram chauh lai bera amah hmangaih a lo pawmtu a bialpa a awm bawk a. Tamili chuan pakhat zawk zawk a thlan a lo ngai ta. Tichuan, ngun taka a inngaihtuah hnuah a bialpa zawk chu chelh zui a, a fanu Savanai chu thlah zai a rel ta a ni. A pasal Davida'n a pawm thei tawh lova, hnuchham enkawlna lama rilruah a lang lo nge ni? A tir atang reng a duh lo tawhtu a hringtunu Rebecca Ruth-i hnenah bawk chuan a va dah let leh ta a ni. Kum 16 teh meuh a liam hnuah pawh Rebecca-i chuan a fanu chu a lo la duh chuang hauh lo mai a. Amaherawh chu a la tu ber ten an kawl zui theih tak si lovah chuan han tih vak ngaihna hre bik tawh hek lo le. Tichuan, kum 26 November thla tir lam khan Rebecca-i chuan a fanu Seven-i a fa hrin ngei mai chu a hnena awm turin a la let leh ta a ni. Heti hun lai hian Rebecca-i hian truck khalh bakah volunteer fire fighter kang ṭhelh hna a thawh lai a ni a. A bialpa Robert Pitt Junior nen Arkansas ramri hnaia hmun zau zetah huan siamin an khawsa ve mek a ni. An inhmun tak phei chu kawngpui atanga mel khat chuang zeta hla a ni nghe nghe a, chulai hmun miin an tlawh pawh zen zen lovah chuan An chhungkua te chuan an cheng ho ve ta ral ral a ni. Chulai hmun reh leh fian rial tak mai chu naupang tam tak tan chuan a khawhar thlak awm tehlul nen Savanai chuan nuam a ti ta phian mai a. Mihring zi hut hut thawm hre pha lova duh dan dan a han tal vel chu rinai takin a lo pe enjoy daih mai. An kel note te nena huan a han infiam vel te chu a nuam tih zawng tak a lo ni a. An nufa pawh rinai tak chuan an inti thei leh fu si a nih hmel. December thlaah Rebecca-i chuan Facebook lamah a fanu nena an thlalak dunna te a post a, an hlim dun ta viau niin a lang. Tin kum 27 an an chuan kai meuh chuan an kombi pawh Mastea leh Lalmuana ang maiin an inman chho ta viau niin a lang a. June thla tir lam khan sahbawn siamin sumdawnna bul an tan dun tur thu te Facebook ah bawk chuan a tar lang leh a, an nufa te chuan hun hlimawm tak an hmang dun ni ngeiin a lang. Amaherawh chu, chutia hmathlir thui tak neia hringnun an chhiar dun lai chuan Rebecca-i te nufa chuan chhiat an tawk ta tlat mai. Kum 27 January ni 18 khan Ozark County Fire Department a thawk te chuan Call hmanhmawh thlak tak an dawng a, a lo call tu chu tu dang ni lovin an thawhpui nu Rebecca Ruth-i a lo ni reng mai. Rebecca-i chuan an huanah kang mei nasa taka chhuah thu a rawn sawi a, a ram chhung hmun zau zawk phei chu a kang chhe vek tawh niin a rawn sawi a ni. Chu veleh kang ṭhelhtute chu a hmunah chuan an va thleng phei nghal thuai a, theihtawp an chhuah hnuah mei pawh chu an ṭhelh mit thei ta a ni. Chutia kang an ṭhelh zawh chuan an dang a rovin an tuite pawh a lo hal ve ta hle a, vanneihthlak takin ram kang bul lawkah chuan thlam pakhat hi him pialin a lo awm hlauh mai a, kang ṭhelhtute chuan a chhunga va luh a tui inkhawlh khawlh te an chak tawh hle a. A mawi hnaiah tiin Rebecca-i chuan an dil ve a, amaherawh chu Pi Becky chuan lu a lo phal tlat lo mai. Kangtheltute chuan mak an tiin an hrethiam lo hle a, nui deuh put put pahin, Infiamna chi ni lo nia, kan tui hal heavy nia aw an han ti leh a, mahse Rebecca-i chuan a rem ti chhuang tlat lo. Thawk ho na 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 chu an infiamna te pawh a lo na chhang a, tun tum pawh hi chu tiang tur che emaw tiin an han dil nawn leh thin a, mahse Becky chuan a thlam chhunga luh chu a phal lo bur mai a, kang theltute tan pawh chuan a va ho e aw tih bak han tih chiam ngaihna a awm bik lo. Ni e, a ho reng lah tak a, Rebecca-in a thlam chhunga luh a phal loh chhan chu kang mei chhuak vang khan A fanu Savannah-in hliam a nei a, hahchawlh riam a maw vangin tihbuai ka phal lo a ti deuh tlat a ni awm e. Dangdai sial Uganda khawp mai. Tin dangdai sial Uganda number two a la awm cheu. Rebecca hi sawi tawh ang khan kangthelh pawl a tel ve tho a nia. Kang mei chhuak a awm dan tur hmalak dan tur leh report na hmun tur te chu a hre chiang hle a. Dan pangaiah chuan Sheriff Office hriat tir thuai a, anni kal tlanga kangthelh tur pawh tirh chhuah an ni thin. Chutih lai chuan a hre chiang ber tur Rebecca-i ve thung chuan Sheriff pisa call ta lo chuan a thian Fire Department-a a thawhpui te chu direct-in a va call leh tlat bawk a, a mak dangdai riau. Chutah a thianten hah taka a huan kang an thelh sak hnua tuisik in tura a thlam a luh tak ngial pawh han phal loh chu a ti awm ang lo viau a ni. Amah Rebecca-i hi chuan a ban vei lamah hliam a tuar ve a, doctor in a tuam sak nghe nghe a, chuti a inbawih sawm mawlh mawlh pah chuan doctor chuan a fanu a him leh him loh te an zawt mai mai a. Lalbeki chuan ani chu engtin mah awm loh thu a sawi a, a hma lawkin kangthelhtute hnenah hliam a tawrh thu a sawi bawk si, thuruk eng emaw inthup chu a awm tih a chiang viau a ni. Chutah Rebecca-i bawk chuan vanduaina dang a tawk leh ta tlat mai. A huan kang atanga ni hnih lek a liam hnu chuan Sheriff Office a call a, a fanu Savannah-i a bo thu leh a tlan bo nia a rin thu a rawn sawi leh ta mauh mai. A sawi dan chuan an ram kang te, amah Rebecca-i hliam tawrh te chu amah vangah ngaiin Savannah-i chu a inthiam lo vanga a tlan bo ta mai nia a rin thu a sawi a, thil thlen dan nen a han chhut chuan a awm ang viau mai. Amaherawh chu Police te hi chuan a awm ang tih te, a ni mai ang a tih te, a nih hmel tih mai maiah te thutlukna an siam ve ngai lo avangin Savanai bo chungchang chu uluk zawk a chhui chian kher an duh a. Tichuan a rawn report tu a nu Rebecca-i chu station ah kovin thu an an zawt fiah ta a. Rebecca-i chuan zan an mut hlanin Savanai chu a lo bo daih niin a sawi a. Tin a rizai ngainat tak pakhat leh a colouring bag pakhat a hmuh zawh loh danah Savanai chuan a keng tel nia a rin thu a sawi bawk a ni. Thu dang eng eng emaw pawh an inzawt nual a, amaherawh chu Savanai chungchanga han var hawkna tur leh han fiah kuarna tur thil engmah an sawi chhuak thei chuang lo va. Tichuan, Pi Becky chu in lamah Chanchin lo ngaihven tur a hrilhin an haw tir leh ta phawt a ni. Police te tan chuan han chhui zui tur thil tangkai a vang hle mai a, a nu bula a awm leh hnu khan midang zingah a khawsa miah lo ang a ni a, chutah chuan a kal aniang han tih tur tak ngial pawh an hre eih lo. A adopt tu Tamili leh David-a te pawh an han zawt a, mahse an hnena a rawn kal loh thuin an lo chhang ve ve bawk si. Police te tan chuan kawng a ping hrih viau a ni. Chutia hawina lam tur ber pawh an hriat tak si lovah chuan Police te chuan a zau thei ang ber a phek zawn tawp mai thain an hria a. Tichuan, Police thahnem tak leh mi tlawmngai ten Arkansas leh Missouri huam chhung ram zau tak te leh a chhehvel ramhnuai te chu an han fang kual ta tawp mai a. Chung lamah helicopter a lo thlawk kual reng bawk a, tin mi bo poster tam tak siamin a zau thei ang berin an theh darh bawk a. Mahse, chutiang khawpa hmalakna a nasa chung pawh chuan Savanai thawmhnaw leh bungrua emaw a awmna chin chhui zui theihna tur thil tangkai engmah an hmu chhuak ta chuang lo a ni. Police te leh tlawmngaia thawk chhuak mipuite chu an bang bo tawh hle a. Savanai hi an zawn hmuh vat loh chuan A natna nei zawng zawng nen a nunna thlengin a tawrh phah an hlau a, a khawnawtin an vei tlang a, thil dang an ngaihtuah thei meuh lo a ni. Chutah le, chutia a khawpum buaia an buai lai chuan a nu pi Bektei ber chu a lo che samak leh ta tlat mai. Savanai bo thu report an dawn atanga an i lina Rebecca-i chu Fire Department office-ah a rawn lang leh hlawl mai a, tun tum chu kang mei chhuak report lam ni tawh lovin an technician te en dik turin ama computer a rawn chawi lut riap mai. A chezia chu a thawhpui te chuan mak an lo ti hle a, Sheriff office lam an hriat tir ve ta nghal bawk a ni. Chutia a fanu bo an zawn luih luih laia an dil pawh ni miah lova a computer a han en dik tir vel chu a over mah mah ve deuh chu a ni. Tichuan, hnuchhuitute chuan Rebecca-i chu chhui chian deuh thain an hre ta. Chutah document vel la khawm tur an inbuatsaih lai takin Police station ah chuan inleng pawimawh bawn sial u chua kan han nei zui a, hit turu tara hi ni tawp. Chuan inleng chu Rebecca-i bial pahlui Buddy Smart-a niin sawi tur a rawn ngah khawp mai. Rebecca-i chuan a fanu Savannah-i chu kut a thlak nasat thin thu leh rawng taka a sawi sak thin thu a rawn sawi chhuak ta riap mai a. A bo hma lawk pawh khan a hliamah chi a phul sak niin a sawi a, a bial nuhlui chu chhui chian deuh tha a hriat thu a rawn sawi bawk a ni. Tichuan, hnuchhuitute chuan Rebecca-i leh Savannah-i chungchang chu uluk takin an an zir chiang ta a, pawn lama an lan dan ang ngawt chu an lo ni hauh lo tih an hmu chhuak ta. Khatia Facebook vela inngeih leh hmangaihawm taka an lan lai khan A tak ramah chuan Savanai chu rawh tuina meipui kianga bu chep ang hlauh a lo ni reng mai. A nu kianga a let leh ni atang chiah khan Savanai hreawmna chu belh chhaiin a awm a. Rebecca-i chuan pawn lam mi hrim hrim chu tumah hmu a phal lova, khawvel lak atangin a la hrang a ni ber e. School pawh kal lovin inah a thei ang anga inzir turin a ti a, thupek khauh tak tak pein hmeichhe naupang zawng zawngin an mamawh thin hun thawl infiamna hun leh han intieng thawlna hun pakhat mah a siam sak lo. Hna thawh tir nasa em em a, chutah a duh dan lova thil a kal palh hlek chuan hremna lek kawrum ra thin viau tih te an hmu chhuak ta zel mai. Heng zawng zawng i police station a lo kal Rebecca-i bialpa Buddy Smart-a khan a mit ngeiin a hmu a. Tumkhat phei chu Rebecca-i chuan Savannah-i chu dil ah a hnim bawrh bawrh a, tha tum emaw tih tur khawpin a dim lo niin a sawi a. Tin a hmuh lai ngeiin vawk ek karah a bawh vah tir tawh bawk niin a sawi. Tin Savanai chu khawlum eng ang lai pawhin pindan chep em em ah tukverh pawh a mumal lova a mu mai thin niin a sawi bawk. A hringtunu lo zawkin a enkawl lai kha chuan nunphung pangai taka nungin hmangaihna chhiar sen lo an dawng ve thin kha a ni a. Chutianga an khawsak phung vawi leh khat a han thlak pawp mai chu mi pangai tan pawh awm dan thiam a har dawn tehlul nen. Savanai te ang rilru lam harsatna tawk sa tan phei chuan a harsa leh zual dawn tih te hnuchhuitute chuan an ngaihtuah pui lo thei lo. Nitin school kala thian han kawm vel te chu mi pangai ai maiin a mamawh zawk a, mahse chutiang zawng zawng chu pakhat mah a ti thei tawh lo. In lamah lah hmangaihna nen dawh thei taka enkawl ngai bik a nih laiin Mi pangaiin an dawn ang enkawlna pawh a dawng pha tawh lo. Chutiang a nih avang chuan a tan khawsak dan thiam a har a, a nunphung leh mizia pawh a buai phah leh ta thuai reng a ni. Mahse chung a harsatna leh buaina tawh te chu a hringtunu Rebecca-i chuan hriatthiam chu sawi loh thinrim nan a hmang ta zel mai a. A fanu chu a tan phurit a nih thu leh amah vang chuan an huan pawh chu an chan mai a hlauh thu te a hrilh thin a, chutiang vel chu a tawng khum duh dan a ni. An inchen chilh rei tial tial a, a enkawl dan pawh a rap thlak chho telh telh a, khawvaw em em laia tui a hnim te, thawmhnaw phelh tir vek a vuak hrep te chu a chet duh dan a ni. Hmangaih taka enkawl a nih lai pawha a chian loh sa tawh tehlul nen, lainatna leh dimdawihna tel hauh lova enkawl an nih takah phei chuan Savanai rilru buaina chu a zual ting mai a. Amah nghaisa thintu a nu hnen atang chuan ngaihsakna chhe te tal a dawn theih hramin beiseiin a hmuh lai ngeiin amah leh amah te a inzai ta thin a. Mahse ramhuai cousin Rebecca-i te ang tan chutiang mai mai chu engmah a ni lo. Chutianga mahni inzai a chin hnu pawh chuan a hliam enkawl sak chu sawi lo. A pilh laiah te chuan zu te leih sakin chi te a lo phul sak a, chutah a hliam a rawn hil dawn chauh tihah a nuai khawh sak leh a, chuti reng reng chuan a ril a rah a fanu ngei chu a nghaisa ta mai a ni. Tin Rebecca-i chuan a phone a vawm chhiat sak a, Facebook hman a phal sak lo bawk a, chuvang chuan Savannah-i tan chuan pawn lam atanga tanpuitu tur han zawn ngaihna a awm ngang lo a ni. Chutiang zawng zawng an hriat chhuah hnu chuan hnuchhuitute chu an thin a ur ta hle a, Rebecca-i te inah chuan an va kal ta nghal a. A bialpa Robert Pitt Junior-a pawh a lo awm ve nghe nghe a, tichuan hnuchhuitute chuan a vawi hnih nan an han kawm tha leh ta. A fanu a tih retheih thin dan report lo lut chungchangte chu sawi chhuakin Thu dik a nih leh nih loh an han zawt a, mak tak maiin Rebecca-i chuan a lo pha hauh lo. Nuin a fa a thunun dan ve satliah mai a nih thu a sawi a. Savannah-i chu naupang dang ang a nih loh avangin tlem a han hrem nat deuh bik a ngaihna lai chin a tam thu te a sawi bawk a. Chutih rual chuan a chunga thil pawi tur emaw, A bo chungchang a mawhphurhna nei a puhna lam chi chu a pha fai thak thung. Hnuchhuitute chu thin ur takin an kal a, mahse Pi Bektei lak atang chuan inpuanna emaw, finfiahna fiah fai fek fawk emaw awm tak si lovah chuan hawsan leh hrih mai loh chu tih theih dang an nei lo. Tichuan, hun a liam zel a, August thla lo thar meuh chuan Savanai chu nungdam a hmuh leh han beisei chi zia zang a ni tawh lo. Rebecca-i leh a pasal te chu an rinhlelh awm ta telh telh mai a, zawhna chhan kawngah te, thaw ho kawngah te police lam an rawn thlawp tha lo tial tial a. An in leh vela police te an va kal mai mai pawhin an lawm chiah lo tih an awm dan atangin a hriat theih. Police lam laiin an lawmna siam ringawt kha an bat a ni lo tih an chiang turu mai sia, rinhlelh awma an awmna tur ang chi hrim hrim chu an ti lui ve ta sak sak zel mai a ni. Tichuan, chutia veh kual den den ringawt chu an duh khawp ta lo. August nili-ah search warrant nen Rebecca-i leh in leh a vel te chu enfiah turin hnuchhuitute chu an thawk chhuak ta rup mai a ni. A hmun an va thlen chuan thil dang lam an va hmu nghal pang mai le. Gate vel te chu a lo inkalh thiap mai a, a neitute pahnih pawh chu hmuh tur reng reng an awm lo. Amaherawh chu hnuchhuitute chuan chung mihring pahnihte awmna chu an han chhui zui nghal char char a, an chhui chhuak rang kher mai. An awmna atanga mel za lek a hla Summersville lamah innei turin an lo kal daih hi a lo ni a, an che dangdai leh pek viau a ni. Mahni fanu bo case pawh chin fel a nih hma hma lo inneih thawt thawt te chu a truah heavy thlak mah maiin an hria a, tin an rinhlelh awmna ti zualtu a lo ni leh ta zel mai. Hnuchhuitute chuan an haw hun nghah kher pawh an tum tawh bik lo. Enge search warrant kan nei tawh lawm le an ti ve deuh ngat a, tichuan an gate kalhna chu chhuchhiain a chhungah chuan an lut ta riap mai. A hmun hma vel te chu fimkhur takin an han en dik nghal char char a, rangva an sak thlam te pakhat atanga hla vak lovah hian hnahthel leh thing zar lo awm khawm deuh hi an va hmu a. Chumi bula lei chu lo kang ut deuh huam mai a, uluk takin hnahthel leh thing zarin a khuh chu an han hlim a, chulai chu meichhemna hnu tih hriat takin vut pawh a lo awm nual a ni. Vut zingah chuan kawrkilh pahnih varak lem chuang hi an hai chhuak a, chutah le uluk lehzual an hai hnuah thil rapthlak tak an hmu chhuak ta rup mai. Vut zingah chuan mihring kut zung tang ru bakah hnungzang ru leh mihring ha eng emaw zat hi an hai chhuak ta nawlh nawlh mai a, chu zawng chu tleirawl lainat awm Savanai ruang hlawm tur awm chhun chu a lo ni ta. Hnuchhuitute chuan inchhung pawh an va en dik zel a, sahera sawmna leh chemte bakah chemical chi khat lai an tih chu bur 26 lai an va hmu chhuak leh ta bawk. Lai chemical hi sahbawn siamna hmanraw chi khat atan te hman thin a ni a, a hma deuh lawk atanga sahbawn siama sumdawnna bun an lo tan avangin chutianga tam tham tak an lo kawl pawh chu thil mak vak a ni lo thei. Amaherawhchu hnuchhuitute tan chuan. Chutiang ringawt chu ni thei lo, finfiahna tangkai tak a ni thei tlat. Savanai taksa kan chhiat dan em em leh a bikin a ru chhiat hneh turu danah chemical engemaw tak hmanga sawngbawl a nih an ring a, mei a hal satliah mai mai ni se, chutiang em em chuan a kang ral hneh theiin an ring lo. Ruang halnaah chuan lai chu an hmang tel a ni thei angem tih rin dan an nei a, forensic lam mithiamte an biak rawn hnuah chuan rin dan chu thil ni thei a nih thu an rawn ti chiang ve leh ta bawk a ni. Hetianga thil an chhui chian a mihring ru a ni em tih vel an en dik chhung hi ni thum ni li vel a awh ve a. Chutianga an en dikna result a rawn chhuah takah chuan Rebecca-i leh Robert-a te chu man ngei ngei an lo tul ta. Tichuan, August ni li-ah search warrant thar nen an farm lamah chuan an va let leh a, an kel vulh lai leh ran dangte bakah an silai kawl te pawh hmuh tur a awm tawh miah lo tih te an va hre chhuak leh ta a. Tichuan, Rebecca Ruth-i leh Robert-a te chu rang taka chhui zui nghal an ni a. Summersville atang chuan Springfield, Missouri-ah an kal a. Chutah chuan bus ticket laiin Rebecca-i chu Kansas lam pan a kal a tum a, Robert-a ve thung chuan Tennessee lam pan a tum a ni tih hriat chhuah a ni a. Tichuan, an bus chhuah hma chiahin hnuchhuitute chuan va nang chingin bus station-ah chuan an va man ta a ni. Hmanhmawh taka an inneih rum rum danah hian hnuchhuitute chuan ngaihdan an neih nghal a. Dan ang chuan mi a nupui emaw a pasal emaw thiam loh chantirna turin thuhretu atan ṭan luih tir thei an ni lo. Rebecca-i hian man a ni thuai dawn a, a thil tihsual te pawh hriat chhuah ni ngei dawn tih a hriat tawh avangin a tana thuhretu hlauhawm ber tur a thil tih engkim hmuhpuitu leh hriatpuitu a chenpui a bialpa Robert-a chu a ka hup nan leh dan hmanga tih luih thei a nih lohna turin pasal a nei ta chuk chuk mai nia a ngaih theih a. Pu Google-a pawh an lo rawn ve nasa hle niin a lang. Amaherawh chu an lo en kim lo tlat. Hetianga kawppuite laka thuhretu a ṭan luih theih lohna dan hi victim te kum 18 aia naupang an nih chuan hman thei a ni ve lo tih an lo hre tel lo va. Chuvang chuan Robert-a pawh hi Rebecca-i chungchangah chuan thu zawhfiah thei a ni dawn tihna a ni a. Stan-a chuan dawt sawi a thiang lo tih pawh Jeronimo ngaithla chhangte chuan kan hre vek tawh turah ngai ang. Tichuan, Rebecca Ruth-i leh a bialpa Robert-a te chu an an tang ren rawn phawt a. Robert-a zawk erawh chu thla engemaw zat a tan hnuah bail-in chhuah tir a ni a. Rebecca-i erawh chu first degree murder te, second degree murder te, Naupang chunga hleilenna avanga thihna thleng te, evidence tihchhiat thubuai te awrh tir a ni a. Prosecutor te chuan thi tura a chung thu rel a nih theih nana bei an tum a, tlanbo thei a ni tih hriain bail a chhuah tir pawh an rem ti lo a ni. Rebecca-i chuan internet lamah page siamin a ukil rawihna tur sum a lo tuak ve mek a, police ten a chungah dik lo takin hma an la nia insawiin mi khawngaih a hlawh theih nan hma lo la ve char char a ni. Savanai thah thuah pawh a mawhphurtu a ni ngei a tih finfiahna pakhat mah awm lovin an puh ve tawp niin a insawi bawk a. Amaherawh chu he page rei pawh awm hmain thuneitute lamin an tihtawp sak leh ta a ni. A thiante leh a lainate bulah chuan Savanai chungchang hi in ang lo tak takin a sawi kual a. A thenah Savanai chhan ka tumna lamah kei pawh ka kang a tih laiin thenkhat hnenah erawh chuan chainsaw kang chhe tur lak chhuah ka tumna lamah ka inti kang a ti thung a. Tin a chang leh Savanai chu amah intihlumin meiah a zuang lut a ti thul, a thusawi chu a inkalh kual kawi nuk mai a ni. Kum 24 March thla khan a chung thu chu court ah an han ngaihtuah tan ta a. A ukil chuan Savanai chu Rebecca-i bula awm hma pawhin depression nasa tak nei sa a nih thu sawiin hemi avang hian damdawiinah hial a lo awm tawh thu a sawi a. He a natna avang hian amah a intihlum a, chumi a hmuh chuan Rebecca-i chu hlauthawngin a ham haih vek a. Thuneitute hriattir ta mai lo chuan a ruang chu a hal ral ta a ni tiin Tualtha thubuaiah chuan Pi Rebecca-i chuan thiam lohna a neih loh thu a sawi a. Savannah-i rilru lam chian lohna chu engkimah a mawhpuh vek a, farm lama an nunphungah chuan a insiam rem ve thei lo vangin a rilru lam buaina a lo zual zel a, mahni a intihhlum phah ta a ni, an ti. Public Prosecutor te ve thung chuan chutianga a fanu a tihhlum hnu pawha inchhirna leh pawitihna nei hauh lova a che te, A thih hnu thlenga Savanai chanchin a chhe thei ang bera an la sawi duh mai te le. Damlaia a fanu a enkawl dan nun rawn thlak tak tak te chuan Rebecca Ruth-i chu mi rapthlak leh pawisak nei lo, hmangaihna pianpui nei lo leh misual, ramhuai mihring taksa pu dik tak a ni tih a lantir chiang hle an ti ve thung a. A fanu thata a ruang a hal hnuah Sheriff Department pawh call duh lovin Fire Department-a a thiante direct-in a call a. An kang ṭhelh hahchhawl halin tui in an dil tak ngial pawh a thil tihsual an hriatchhuah hlauvin a pe duh lo va. A hnuah Savanai bo thu chu ama duh thu nge tlan bo nia a rin thu sawi chungin a report ta chauh a ni. Chu mai duh tawk lovin a thil tih hretu a bialpa Robert-a chu a tawng chhuah lohna turin hmanhmawh takin pasala a nei zui bawk tiin prosecutor lam chuan Rebecca-i chu a mawhphurtu ber a nih thu an sawi uar hle a ni. Tin aia rapthlak a la awm cheu. Kum 2022 a rorelna tan a nih hma khan Kum li emaw lai chu zelah a lo tang hman tawh a, chutih laia a tanpui a thian pakhat bulah chuan a lo inpuang riap mai hi a lo ni a. A fanu enkawlna child support pakhat mah a dawng lo chu a lawm loh thu te, amah avanga a huan chan ngawt a tum loh dan te a lo sawi chhuak niin an sawi a. Tihlum tumin damdawi hmangin a hrai a, tichuan a thi tawh emaw tiin a huanah chuan a hal ta a, mahse a lo la thih lo vangin a na tuar chu a rawn che chhuak ta. Chu veleh bawng tuthlawh nge eng hmanrua ber nge a sawi thei tawh lo, chumi hmang chuan a fanu kang na tuar lai chu a vaw ta chawrh chawrh mai a, tichuan thawm chhuah thei lo khawpa a chauh thlengin a vaw ta a ni, tiin a inpuan a nu chuan Court-ah a thu hriat chu a sawi chhuak vek a ni. Engkim mai chuan Rebecca-i chu tualthattu ngei a nih zia a finfiah vel vek a ni ber tawh a, amaherawh chu chuti chung chuan Defence team lam chuan la tlawm duh bik thak lo. Prosecutor ten evidence atana audio recording an theh luh te chu dan anga evidence atan hman thei a ni lo tia hnawl a ni a. Tin rorel dan kalphung pangai jury system hmang lova Judge thutlukna in nghah pumhlum system zawk hman dilna an theh lut a, mak tak maiin chuan dilna chu phalsak an ni leh ta zel a ni. Tichuan, court thutlukna puan a lo hun ta. July ni 24 kum 2022 khan Judge Kelvin Ray Holden-a chuan phek nga zeta sei thutlukna chu tichhuakin thubuai pakhatah chauh lo chuan Rebecca-i chu thiam a chantir ta vek mai. Judge Holden-a chuan prosecutor te evidence chhawp chhuah chuan rinhlelh rual loin Rebecca Ruth-i chu tualthattu a ni tih a ti chiang thei lo niin a ngai a. Darkar sawmnga chuang thutlukna siam turin ka zir chiang tawh a, thil chiang tak ni se chuan hetiang chen chen hi chu a ngai miah lovang tiin thiam a chantir chhan a sawi fiah. Mi an thiam loh ni miah lova thiam loh chantir palh ai chuan misual thiam chantir palh chu a la tha zawk a ni tiin a ngaihdan a sawi bawk. Thubuai pakhat a thiam loh chantir a nih avang hian Rebecca-i chu kum li chhung chauh lung intang tur a tih a ni a, amaherawh chu a thubuai ngaihtuah hun nghak hian kum li a lo tan tawh avangin tan belh tawh lovin a chhuak thei ta nghal bawk tihna a ni. He thutlukna hian sawisel a hlawh nasa hle a, internet leh social media lamah te nasa taka beih zui a ni a. A case zir chiang deuh phei chuan thil an lo hre ril leh pek viau mai. He thubuai ngaihtuah nih hma lawk hian Judge Holden-a fapa hi thah a ni a, he a thil tawn hian rorelna a kalpui danah nghawng nasa tak a nei nia ngai pawl an thahnem hle. Tin, chutiang thil rapthlak tak an tawn hnu lawka case harsa lutuka thutlukna siamtu ber dinhmun a dahtu US sorkar lam pawhin dem an hlawh hle a ni. Savanai chu mahni a inhal hlum hnuah A ruh leh a ha vel te chu bawlhhlawh halna a lo han dah leh thlap tihna em ni ang tih tein judge thutlukna chu thil awm ang lo a nih zia an sawi chhuak a. Chutih laiin amah fa tana la tu Temili leh David-a te nupa pawh anmahni inthen leh an inkar boruak avanga naupang pawisei lo an tawrh tir ve zel chu thil dik lo a ni tia sawiseltu an thahnem hle. Rebecca-i mizia leh a dinhmun hre sa reng chunga a hnena Savanai dah let leh tu Temili ngei pawh hi Savanai thihna chungchangah hian mawh a phur ve a ni tih ngaihdan nei pawh an thahnem hle. Eng pawh ni se, Savannah Leckie chu a dam chhung hun hreawm takin a hmang liam ta, a thih hnuah pawh rorelna dik a hmu ta chuang lo vem ni tih theih turin. Court thutlukna pawm thiam a har viau mai. He case hi a ngaihnawm rualin naupang case hi chuan rilru a khawih bik a, a nghawng hi a na thin bik khawp mai. Mahse he case ah hian zir tur a tam a kan hriat avangin kan han chhawp chhuak ve leh hram a ni e. Tukchhuah nuam chawi tui mut tui mang tha vek ule.